Pathian thu thiang hi milo ngai thlang o Deuteronomy bungrukna thupek ro pui tin lwa tura in vakai na rama in zum tur le nangni le in fapa te le in tupa ten lalpa in pathian chu in chi a in dam chung zunga adan zung zung le athupek kapek che u hi in zum na tur le in lo chen rei the na tura lalpa in pathian in nangma ni zirtir tura thu min pek thupek te dan te rorel te chu heng te hi ani chuwangin o Israel mi te u in hmui ngila lalpa in pi le pu te pathianin atung tiam che uangin nute tuile khoizulwa na rama nasataka in lo pun the nan ngai thla ula zom turin fim khur ro u o Israel mi te u ngai thla te u lalpa kan pathian chau chu lalpa ani a lalpa in pathian chu in thin lung zong zong in ril ru zong zong in chakna zong zong in hmangai tur ani he tin heng thu voina ka pek cheu hi in thin lunga acham ringanga in fa te thanim ngai takin in zirtir ranga in ina in thut lai te konga in kal lai te in mut lai te in tho hun te in soi thin tur ani tin chinchiana atan in bana in zemanga in mit le mit ka in kara chalshen na atan a umbok tur ani tin in kongka bianga te in kongkhara te in ziak tur ani thupek oi lo omzia tin heti hi anianga lalpa in pathian in pu Abraham ate Isaac ate Jacob ate nena chechama apek cheuram indin ni hau lo khoro puile moi tak tak te inti kha ni hau lo thil char tin renga khat in te in chhun ni hau lo tuikhur chhun sa te in chi ni hau lo grape wan le olive thing te umna a shwai lu chewa in eya in tlai hle hun chuan phimkur le ang cheu chuti lo chuan ai gupta ramata boya ta shwai chuak tu cheu lalpa chu in theihil mai da ange lalpa in pathian chu in chi anga ama rong chu in bolanga aming chalin chia in cham tur ani pathian dang in velami te pathian te chu in betur ani lo in jing om lalpa in pathian chu pathian thik tu chia ani lalpa in pathian thin chu in chunga athokanga leilunga ta hi atiboral mai da ang cheu masa a in fia ang khan lalpa in pathian chu in fia tur ani lo lalpa in pathian in apek cheu thupek te athusha tir te adan te fim khur takin in zom tur ani in hmui ngil na tur le lalpan a soi to anga in hmel ma zong zong te na chuak tura lalpan in pi le pu te nena chia lo cham to ram chatak chu in valwa the nan lalpa mit mua dikle cha chu in ti tur ani tin in fa ten lalpa kan pathianin thua pek che thu sha tir te dan te rorel te eng ti zia nge ni le tia nakin lama anla ron zo hun che u chuan nangnin in fa te ne na ai gupta rama farua boy kan ni a lalpan ai gupta rama ta chu kutchak takin min shwai chhuaka tin lalpan kan mit mu a ai gupta ram chunga te farua chunga te ai gupta ram chunga te farua chunga te achung te zung zung chunga te chinchia na le thil makna satak le mang an thak tak te a entira keini ro chu min pek tura kan pi le pu te nen chia lo chamram chu min pek theinan chu ta chu min shwai chhuaka ti chuan heng dan zung zung te hi zom tu le kan that reng na tura lalpa kan pathian chu chi turin lalpa chuan thu min pe a voin ni te anga minung dama min zo reng theinan athu min pek anga lalpa ma athu pek zong zom tura kan fim khur chuan kan tan damna ani don ani in ti tur ani Deuteronomy pungsarina lalpa pual nam lalpa in pathianin in valwa tur rama a shwai lu chewa in ma a nam tam tak hithote girgas hote
Amor hote Kanaan hote Peris hote Hiv hote Jebus hote in airu puile thil ti thei zawk nam sari te a hnawh chhuah hun le lalpa in pathianin a pek hun cheua in thah hunah chuan in ti boral vek tur ani an mahni nen thu in thlung tur ani lova in khawngai tur ani bawk ani heklo nupui pasala in nei tur ani heklo in fanau te chu an fapa te in nei tir tur ani lova an fanu te chu in fapa te in nei tir tur ani heklo in fapa te mi zui lai hi pathian dangte mi zui lai hi pathian dangte biak na lama an hruai koi mai anga tin lalpa thin po chu in chunga athokanga ati boral thwai mai ang cheu an chunga hetiang hian in ti zawk tur ani an mai chamte in ti chimanga an lungphun te in ti ke somanga an asir te in kitanga an milem siam chopte in hal vek tur ani lalpa in pathian tan nam tiang lim in ni si a leilunga nam alwana apwal bik ni tura lalpa in pathianin a thlan cheu in ni a namdang aya in tamawangin lalpan in chunga a mangai na a fuk tira a thlang cheu ani lova nam zong zonga nam tlem ber in ni si a lalpan a mangai cheu awang le in pi le pu te nen chia alo cham chu hlena du awang zokin asin lalpan a gupta lalfarua kutata kutchak takin boya ta tlan chhuah cheu ni chu wangin lalpa in pathian chu pathian ani ti shero u pathian rin om ama mangaya athu zom tu chunga chuan sang thlenga thuthlung le khongai nang ngat renga ama hotu te tiboral tura an mahni chung la a thungrul thin ani ama hotu te chu a rial rei lovanga an mahni chung la a thungrulang an mahni chung la a thungrulang chu wangin thu pek te dan te ro rel te zom tura voina thu ka pek cheu hi in zom tur ani thu oi wanga mal som na don tur tin heti hi anianga heng ro rel te hi in ngai thla ka in zoma in ti awangin lalpa in pathianin in pi le pu te ne na chia lo cham thuthlung le akhongai na chu in chunga angatanga amangai ang cheua mala somang cheua atipung ang cheu pek tura in pi le pu te ne na chia cham rama chuan in rila ra le in le ra po mala somang in bu te in wain te in siak te in boi no le in beram in beram no te po namdang zong zonga mal som na dung na saber in nianga in zinga a meya pa jingreng in an om lovang in ranzinga po tin lalpan shi zong zonga ti kian sak vekang chewa in sha to nuai guptaram shi te chu in chunga alen tir lovanga a hotu te cheu zong chunga alen tir zo kang lalpa in pathianin a pek tur cheu nam zong te in ti boral vek tur ani in khongai tur ani lova an pathian rong po in bol tur ani lo in tan thang ani don si a in rilruwa heng nam te hi kan a in an tam si a engtin nge kan lu chwa theang ti in ni chuan an ni chu hlau su ula lalpa in pathianin farua le ai gupta mi zong chunga atil ti te kha shero u fiana nasatak in mit nge ya in mu te chin chiana te thil mak te kutchak tak te ban phar te lalpa in pathianin a hruai chhuah na cheu kha khatiang khan lalpa in pathianin mi hlau te chunga chuan ati zelang lalpa in pathian chuan an zinga khoi ngal atir le ngalanga aladam in laka biru te chu an boral vek thlengin an ni chu in hlau tur ani lo
lalpa in pathian chu in zinga a si a pathian ro pui tak chi bai tak mai chu lalpa in pathian chuan chung nam te chu zoi in a nu chua sak shet ang chewa in ti boral ngal mai tur ani lova chuti lo chuan ramsa te in poi khoi khopin alo pung mayang an boral ma lo chuan an boral ma lo chu lalpa in pathian in a peyang chewa buai na men lovin na ti buayanga an lel te chu in guta a peyanga an hing chu van hnuai ta hi an in thai bo dai tur ani in ti boral der thlengin a chel tur cheu tu ma reng an om lowang an pathian lem siam chop te chu in hal tur ani chumi a tangkarwa emo rangkachak emo chu in et tur ani lova in tan in la tur ani heklo chuti lo chuan in ok da nge lalpa in pathian ngai in thil ten om ani si a in chhunga thil ten om lalutin chu thil ang chuan an chedungin in siam tur ani lo ten na me lova tenin in hole tur ani an chedung thil ani si a Deuteronomy bungriyat na ram chatak nei tur nungdama in oma in la punzela pek tur chewa in pi le pu te na lalpan chia acham chu achia acham ram chu in walwa theinan thupek voina ka pek cheu hi zom turin film khur tur ani tin a thupek te chu in zom don nge don lo in ril rushiat nan fia tur le ti she tur chewa thalira kumsum li a hruai na zong cheu kong chu shereng ro u mishing hi chang chawin an nung lova lalpa aka a thutin chuakin an nung zawk ani ti a hriat tir theinan cheu a ti she chewa in chamte a phala in hriat ngai lo in pi le pu te po in an hriat ngai bik lo mana chuan a chom chewa heng kumsum li chung hian in sil fen te chu in sin chul lova in ke te po avung lova tin mi in afa athunun chin angin lalpa in pathian chuan athunun chin cheu ani ti hi in rilru in shiran ru tin akong zo tur le ama chu chi turin lalpa in pathian thupek te chu in zom tur ani lalpa in pathian chu ram chu ruam le tlang achanga lo chuak lui tui te tui khur le tui thuk tak om naram bu te barley te grape te theipui te pomegranate te om naram shiak nei olive le khoi zu om naram cham lova chang in ei chin na tur ram engma in tlak cham lo na tur alung te chu thir atlang te chu dar lai chhuah theina ram thataka chuan hruai lut don si chewa in eya in tlai hle hun chuan ram thatak a pek chewa wang chuan lalpa in pathian chu in fakang lalpa thengil lo tur a fim khur tur a thu pek te a ro rel te a dan te voina ka pek cheu hi zom lovin lalpa in pathian chu in thengil da rualange film khur ro chuti lo chuan in eya in tlaya in chatak te in saka in ro hun le in ran rual te in beram rual te alo puna in tangka te in rangkachak te alo puna in thil nei zong te alo pun hun chuan in rilru te alo chapowanga boya ta ai gupta rama changa shwai chuak tu cheu lalpa in pathian chu in thengil mayang ani chuan thalir zau tak le rap thak tak ru chuk na mi te le khomwal kai kwang te omna tui omlo na ramrova a hruai tlang chewa lungpui tangin tuya ti chua sak chewa in pi le pu te hriat ngai lo mana chuan a chom chewa tun hnu lam thua in that theinan a ti she chewa a fia theinan cheu in tin heng kan sum le pai te hi keimani chakna le kan kut koi ani in tiril ruda ange film khur bok ro u tuna a nge anga in pi le pu te ne na che chama thu thlun chu ati nge na turin lalpa in pathian chu shereng ro u sum le pai de chwa theina pe tu che u chu ama chu
ani zo ka sin tin heti hi ane nga lalpa in pathian chu in the ngila pathian dang te in zuya an rong te in bola in biak vai chuan in boral nge ang ti voina hian ka sha tira chu in ma a nam dang te ati boral angin nangni po in boral ang lalpa in pathian chu lalpa in pathian o chu ngai thla du lawin ni adona wangin Deuteronomy bungkwana mi pui thu oi lo tin o Israel mi te u ngai thla te u anakho chu tuin nge chelangi anti chin in airo puile thil ti thei zok nam kho pui wan tonga kul nei le ro pui tak milian tak sang pui in sha to sa anaka thla te ram chu walwa turin tuna chuan Jordan lui chu in kan don ta a chu wangin lalpa in pathian chu kanral mang me anga in ma akal china chu ani ti tuna hian shiro u ani chuan anni chu ati boralanga ati tlom sakang chewa ti chuan lalpan in hena asoi to ang khan anni chu in hnot chhuak anga in ti boral thwai mayang lalpa in pathianin a hno chhuak sak cheu chuan kan felna awangin heram hi in lwa turin lalpan min hruai lut ani in rilru in ti hau su heng nam te hi an swala wang zokin ani lalpan a hno chhuak sak don cheu ni in fela wang emo in rilru dik wang emo in anram chu in lwa don lova heng nam swala wang le lalpan in pu Abraham ate Isaac ate Jacob ate hena achi cham chu achi cham thu ti nge turin lalpa in pathianin an ni chu a hno chhuak sak cheu ani zoke chu wangin heram thatak hi in fela wanga lwa turin lalpan a pe cheu ani lo ti shero u nam lu tak in ni si a thalera lalpa thin in ti urchin zia te kha shereng ula thengil su u ai gupta ramata in chhuani atanga hemi hun in lo thlen thleng hian lalpa chuan helmang in ni a lalpa chunga helmang in ni a horepa po khan lalpa thinin ti ura ti boral hial tur cheuin lalpa thin rima lungphek in hne lalpan thua thlunna lungphek la tura tlanga ka han chho lai khan ni somli le chan somli tlanga chuan ka han oma changpo ka eilowa tuipo ka in heklo tin lalpa chuan lungphek pahnih pathian kut zunga ziak chumi pe a chumia chuan in pun khom ni atlang chunga me atanga lalpan in hne thua soi zong te kha a chuanga tin ni somli le chan somli hnuwa chuan heti hi ani a lungphek pahnih thu thlunna lungphek chu mi pe a tin lalpa chuan kanena thola hetata hi chuk thwai ro ai gupta ram ata ishwai chwa imi te chu an in ti chia zo ta khu zo tura thu ka pek kong ata chu an peng tapang maya milem chhun chop an in siam tak mai khu ati a tin lalpa chuan hemi te hi ke enin ngai te nam lu takan ni anma ni ti boral turin tur le van hnuai ta an hing thai bo turin ka ti in ka han ti mai te ka han ti te ang tin nangi anma ni aya nam thil ti theile ro pui zo ka siam te ang che ti in min be boka chu ti chuan tlang ata chu ka le thla a tlang chu a kang ta a thu thlunna lungphek pahnih chu ka kut khing ni in ka kinga tin ka han thlira ngai te u lalpa in pathian chunga in lo swal ta a bong no lem chhun chop in siama lalpan thua pek chi ukong ata chu in peng tapang maya tin lungphek pahnih chu ka choya ka kut khing ni ata chu ka paya in mit mua ka tiki a tin mana ka ti ang khan ni somli le chan somli lalpa ma a ka bok khupa a thin ur tura lalpa mit mua in thil ti swal tak in swal na zong awangin changpo ka eilowa tuipo ka in heklo nangma ni ti boral tura lalpa thin urna a thin rimna le alung ni lo na sa tak chu ka hlau si a nima sela chu mi chumpo chuan lalpan ka thu chu
mi ngai tlak saka tin lalpa chu aruna chu tiboral du hial khopin athin urani ma sila aruna po kachung trai sak ngal boka in swalna awanga in siam bong no lem chu kala a kahala kachusoma vaivut angin karod diptera tin adip chu tlang atanga lui lo luanga chuan kapaya tin tabera ate masa ate kiprot hatawa ate po lalpa chu in tithin ura tin lalpan ram kapek chi uchu in han lua ro u tia kades barnia changa ate lai cheu khan lalpa in pathian thu pek chu in hel sana ama chu in ring lova a o chu in ngai thlabok heklo ka hriat tir cheu ta lalpa chunga helmang mi in nirenga chuti chuan lalpan kati boral dona ti chewa wang khan lalpa ma ka bok khupa ni somli le chan somli ka bok khu kha tin lalpa hna chuan ka tung chaya o lalpa pathian ropuina a itlan kutsak takar ai gupta ramata itlan chwa imi tele iro chan te chu tiboral suang che ichia hlo abraham ate isaac ate jacob ate chu shirengla hemi te ho hi an lulul ziar te an swal zia te an swal zia te a en suang che chuti lo chuan imi hruai chhuwa na rama mi te chuan lalpan aram tiama chuan a hruai thei lo awang le a huat awangin thalera tha turin a hruai chhuak ani an ti da ange ithil ti theina ro pui tak le iban phara I hruai chhuwa imi te le iro chan te an ni miao si a kati a Deuteronomy bung somna Mosian thupe ka dong le chu milai chuan lalpan ka hnena lungphek pahnih hmana mi angkha cher le la tlanga ka hnena lo kal la thingin bom siam ro tin hmana lungphek iti ke tak tia thu chuang kha lungpheka ti chuan ka zia kanga boma chuan ida donya ti a ti chuan thingri thingin bom ka siama hmana mi ang lungphek pahnih ka chera lungphek pahnih chu kengin tlanga chuan ka han chowa tin lungpheka te chuan amasa aziak ang in pun khom ni tlanga me atanga lalpan in hnena asoi thu som pek chu aziaka lalpa chuan mi pe a tin tlanga ta chu ka let thla a lungphek chu ka bom siama chuan ka da a lalpan thu mi pek angin chuta chuan a om ta ringa tin Israel thla te chu Berot Barne Jakan atangin Mosera a an kala chuta chuan aruna chu athi a ta chuan an phuma tin a fapa Eliezer na ai o in puithiam na thoka chuta chang chuan gudguda a an kala tin gudguda chang chuan tuitam na ram jotbata an kala chu milai chuan tun thlengin lalpa thuthlung bom zon na lalpa hma a arong bola a hmingamal som sak tu ni turin levi chi chu ati shanga chu wangin levia chuan a unau te zinga chan vo po ro chan po anei lowa lalpa in pathianin a hnena soi angin lalpa chu a ro chan ani tin a hma ang bok khan tlanga chuan ni somli le chan somli ka oma tin chu mi chum po chuan lalpan ka thu chu angai thla a lalpa chuan a tiboral du talo cheu ani kha tin lalpan ka hnena thola mipuite hma hruai ro an mani pek tura an pi le pu te hnena chhechama ka tiam ram chu an lua tur ani ati a pathian thil phut khaile Israel mi te u in laka lalpa in pathian in a phut chu engma dang ani lowa in thatna tura lalpa in pathian ti a akong zong chu zo a ama hmangaya in thinlung zong le in rilru zonga lalpa in pathian rong bola lalpa thupek te adan te zom tura tuna thu ka pek chi u pom hi ani ngai te u van le leilung le achunga om zong hi lalpa in pathian ta vek ani a
nima sila inpi le bu te hmangai chu alawm zawng ani a. Namdang zawng ain nangmi ho hi a hnam thlan in la nit ta chewa chu wangin in thinlung hmor vun tan ula. Ti mo to su lalpa in pathian chu pathian te pathian hotu te hotu pathian ro pui tak chak tak chi bayom tak tu ma du sak bik nei lawa tham na po langai lo ani si a panei lo te le mei thai te chu fel takin ro rel sak thina ramdang mi te chu eitur le silven te pe in a hmangai thin ani chu wangin ramdang mi te chu hmangai ve ro u nangni po ai gupta rama khan ramdang mi in ni kha lalpa in pathian chu in chi anga ama rong in bol anga tin ama chu in van tlat anga a hming charin chia in cham tur ani ama chu in faktur chu ani heng in mita in hmu tak thil ro pui tak le rap thak tak te ti sak tu che o in pathian ani in pi le pu te chu ai gupta rama somsari an chhuaka tuna chuan tam lama wana arsi zatin lalpa in pathianin ati tamta che u ani. Deuteronomy bungsom pakhat na lalpa ro puizia chu wangin lalpa in pathian chu in hmangain athu ro chia te adan te aro rel te athu pek te in zom fo turani ramtiam nom turzia tuna hian shero ukhai lalpa in pathian thunun na te aro puizia te aban chakzia te aban pharzia te achin chia na te athil ti ai gupta ram chung ai gupta lalfa ro chung le aram chung zong ati te ai gupta sipai ho le an sakor le an tulai lir chunga athil ti te an lai che uwa tuifrin riat sen tuya avur tir zia te tun thlenga lalpan ati boral zia te hemi hmun in thlen ma lo zonga thalera in chunga athil ti dan te Reuben fa Eliaba fapa dathana le Abirama te chunga ati dan te leina ka ana Israel mi te zong zinga an mani le an chung te le an puan in te le an ran shwai zong a lem vek dan te shelo in tha te ne na soi kanilawa in mit nge ya lalpan thil ro pui tak ati zong mutu te ne na ani zo ke chu wangin in lo chaka lua tura in vapan ram chu in lua thei nan le nude tuile khoizu lua na ram in pi le pu te le athan thla te pek tura lalpan chia chamrama chuan in chen ren re thei nan tu na thu ka pek che u thu pek zong te hi in zom tur ani in valwa tur ram chu in lo chhuak na ai gupta ram thlai hwa na chi in tu a in ke a tui in le thin na angani lawa in valwa tur ram chu tlang te le ruam le van ro tui dong ram ani zoka lalpa in pathian zon chwa ram ani a lalpa in pathian mi chu kum thar atanga atop thlengin a fureng thin tin heti hi ani anga lalpa in pathian chu in hmangai tur le in thinlung zong le in ril ru zonga a rong bol tura ka thu pek tu na ka pek che u hi thanim ngai taka in zom chuan in ram ruwa tui chu a hun taka ruwa tui tlamasa le ruwa tui tlan tung chu ka peng chewa ti chuan in bu te in wain te in shak te in seng lut theang in ran te tan po in rama hlo bet te ka om tir bokanga nangni po in anga in tlayang phim khuro ukhai chu ti lo chuan in thinlung chu bumin na omanga in peng anga pathian dang rong te in bolanga in be mai da nge chuti ani chuan lalpa thin in chunga alo thokanga van chu akharanga ro asur lawanga le chuan ara a chwa lawanga ti chuan lalpa pek chu ram thataka ta hi in boral thwai mayang chu wangin heng ka thu te hi in thinlung le in rilruwa khung ula chin chia na atan in ban in zemanga tin in mit in kara chalshen na atana ombok turani
chung chu in fa te in zir tiranga in ina in thut lai te konga in kal lai te in mut lai te in tho hun te in soi thin tur ani tin in kong ka bianga te in kong khara te in ziak tur ani tichuan in pi le pu te pek tura chia a cham rama chuan in dam chhung ni le in fa te dam chhung ni chu le chunga van ni ang khian ati se anga lalpa in pathian chu hmangai tur le akung zong zong zo tur le ama awan tlat tura thanem ngai taka heng thu ka pek che u thu pek zong zong te hi in zom phot zongin lalpa chuan heng nam zong zong hi a hno chhuah sakang chewa in ai ro pui zawk le thil ti thei zawk namte ram chu in luang in ke pha a in ra apiang chu in ta ani anga thalir atang le Lebanon tlang atangin lui Euphrates lui atang chuan thanglam toifin ria thlengin in ramaniang tuma reng in an chel lawang cheu lalpa in pathianin in hena a soi to ang khan in vara tur ram zong zonga chuan nangma ni chi na le launa a tirang ngai te u voina hian in hma a mel som na le an chia ka da a lalpa in pathian thu pek te tu na ka pek che u hi in zom chuan mel som na lalpa in pathian thu pek te chu in zom lova in shiat ngai lo pathian dang te betura ka thu pek che u in pen chani ro chuan an chia tin heti hi nenga in balwa turaram lalpa in pathian in a hruai lu che u huna chuan mel som na chu Gerizim tanga inda anga an chia chu ebal tanga nitlak na pia araba a kanaan horam Gilgal zone More Saso Sir Jordan ralami ani lom ni lalpa in pathian in a pek che u ram balwa tur chuan Jordan chu in kan tur ani in lu anga chuta chuan in omang tin tuna in ma a kada dan le ro rel zong zong chu zom turin in fim khur tur ani atu kan chiar te lalpan kan za tan ma min som sakol se